Tlangpuiin heti lamah hian a hma hawng mai hi. Aw hei hi maw? Umm hei hi a lem khan hei pawh khan. Aw. A kalh tu ni ta. Hei la maw? Hei khan a inchhin ta. Hemi pawh hawng khan a rawn kau a rawn kau mai mai lama hawng mai thei loh. Hei lama pawh pawt ta kha hian hawng tum chhin teh. A inkalh. Aw a inkalh daih. Kha i kut i kut tang khan hetiang. Aw a inkalh na kha Ah hei hemi maw hei hi ding lampang ah tikhan umm tikhan hei hemi hi Tihian ah aw a nih tak hi a Ka mo uzar ti chin na le. Tihian a in ti tur aw a nih tak hei hi khanin khan teng te te kha hriat ve ngai maw a battery hi Tunah lo dawng ang ta se. Hei hi hei hi chhin nih hi hei tam tak hi chu battery hi hemi chhin a awm thin lo maw hei ti hian a jumper hei hi tunah mi motor battery lo zo ang ta ni se kawng sir ami kha hei hi hei plus. A sen a ni tlangpui a, a dum minus kha kha tun a dum i chep anga kha lehlam motor ah khan dum sen kha kha A ang a dum a sen kha. Um plus khan in chhinchhiah maw kha kha midang te tan emaw sawmna motor khalh mai hi ni lo maw. Hriat ve hrim hrim ah heta tang ka zirtir ang chu chhet hi maw hei hi a nung hma kha chuan heti lai hi mi hi a check engine tihna ania maw aw a sen khi maw ai a sen hnuai mi saw a eng saw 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 a khawl nung tawh hnua a rawn lang chuan a chiang lo awm tihna hetia a khawl nung lo hi chuan a rawn lang reng ta maw chuanin hei hi a khawl hi ka rawn ti nung a ah khatian bo tur kha a brake kha kha a brake a rawn lang chuan a brake chiang lo tihna a nia oil te a ni thei ta chuanin ABS oil hi a hemi ah hian rawn lang aw hei heti lai mi khami ketli lem ang deuh te kha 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 oil tlem tihna ang a ni ta maw chuanin a tla hemi pawh khanin a hma a hut kha maw chuanin Japan ho ah hi chuan Japan siam ho ah hian a gas hi heti lai velah hian a awm thin a pawh tur te kha maw Asian ho hi chuanin petrol ruk te an hmang a chuvang chuanin Asian motor siamah chuan hei hi hei chu inhriat vak ngai lo a hemi hi a brake a ni tlangpui heti lampang a steering hmaah hian a awm tlangpui maw chuan kha kha inhriat tur a nia chuanin pakhat chu hei hi a oil check na hei hi a check na hi hetain a then chu a rin hi a awm thin heti lai englo inkar a awm tur hi nia maw kha kha engmah kha a awm lo a chuanin hemi a hriat tur khan tissue nen emaw hei khan inthufai anga tilaiah hianin a hemi hi a lu hi a awm tlangpui maw hei in hmet lut ang in va ti lut anga tikhan umm tun chu tawk umm umm. Chuanin tehkhin nana a battery a chhiat vang hianin a then hi chu motor kha a nung thei lo ang chi te kha pawimawh a kan hriat tur chuan a mei eng kha chu kan hriat tur ah ngai ila kha zawng kha mahni motor enkawl dan maw chuanin motor hi a tlangpui sangthum a nih loh leh tun hi sing khat te ni ta a ual thlak hun tur hi maw hetah hianin ual an thlak hian hetah hianin a hmel chumi zatah thlak tur a nih loh leh ni chumi zatah thlak tur te kha tah hian a awm zel hetah a chhung lampang atang hian Hei hi in en anga. Hei tah hian mel tih hi maw hei hi tun hi nuaih khat leh singa aih nuaih khat leh sanga a awm tawh ta nuaih khat leh sangriat ah thlak tur. Aw nuaih khat leh sangriat a tling hunah mel a tling hunah kan thlak. Chuanin hei hi a khami hma khan a then thenkhat chuan motor hi an khalh vak lo ta khami hma khanin hemi a tling hma khanin a ni hi hian a pelh hma khanin thlak tur a ni bawk ta hei hi August ni 16 maw chu chu email a kha nuai khat leh sangriat ai tlem mah sela a ni a chuang kha chuan thlak tho tur a hmasa zawk zawk kha ni mai. A va pawimawh em em ve. Kha kha. Music 101. Khalh mai mai lo ni mai ni. Nia, lo thiam ve ngai. Kan Kha zawng kha ni e. 103.